tuan pa ring nalal an tidon siya ti zone isayan anaw soy chinsu alang kenta David at Hazima nula filtak mari pula chuan vantir ko aranin lara chu vantir ko chuan kovel mishing te chandam tu tur ashin don thu ashila
simak dang dai tak po chu Bethlehem khwal bu pularan in chunga chuan a ding te tlat mai chu vele kho chak mi fing te chuan churan chopek na thenga no te lo nui sen sen chu lal thar lo piang a chu ani ti an hritanga la za taka chi bai puk chungin lal thar chu thil pe kata rang ka chap pero le mora te an pe a nau piang dang anga nuam sa tak po a piang ve lo mari le Josepha te no te chu a pian ma na in van thir kawin a ming a lo pha to hi a lo ni a chu chu iswa ani Takin sa royang utang